King Arthur and the Knights of the Round Table. Ṭhen hnihna. Dokan bial Round Table. Arthur po Britain ram ro rel na bupui lal thutlenga athutawa maya ti turanga ngi mai apa damlaya inlan ngam ngai lo Saxon long suam mang Saxon pirates rual chu anron sang tharle ta sau maya anche dudan la chu ani telin arova tul mai boxi apa damlai kha chuan an thilru reng chu mu phak lo rama an big bo pui dai thin kha nia tunai ro chuan tuipui kam langsar taka anron in kul tatlut maya an long tela lau nei mia lovin an du na pia nga an hung mi azel ngam to bok nen Saxon pirates be chu na hau tak ani photang le Saxon pirates te che dan chu rem changa manga Arthur thlak theina tur chuan lam lo zong ve char tok la bolo Arthur phia ru tu te chu atopa phei chuan anin zom khoma arang theiang bira pai thlak tum chuan ma an la ve ta ngal boka Arthur chuan aro rel na mun kot chu Camelot muna son chu ati tur masa ni a hriain chu na chu athok ta ngal chara Camelot hi kul rinom tak Roman ho sakngat ania hemi mun atang hian Saxon pirates ho bupui ber chu ni kal chawania tin Britain ramlal ho laka hel ho bupui po chutiang chen vel bok chu ania henga wang hian British ramdo tu hlom ni te beilet na mun thatop nia hriain he mun hi Arthur po hian thlang ani nge ni Arthuran Camelot kul alwa felman ortia chuan ama be tuma Saxon pirates le helho ron tho chu thu chu a heta ngal mai renga athut munin nazir boka thula a hechak naro helho chuan King Leo the Grand Saram Cameliat mun atanga ron be antum thule Saxon pirate hovin chimlama tanga ron nor antum dan te thleng chuan alo shelok vek maya Cameliat lal Leo the Grand chuan aramatang ein melmai na thian pahlun u tharafa pa chu an beidon ani ti asiat chuan athin urun na samaya asipai ho khomin Arthur pui tur chuan ain pu cha ve ta sau maya Arthur chuan chet vatatul ni ti hria in Pasalṭhate chuan vor pakhat Sir Bedivere achu chimlamatanga ama beitum Saxon pirates ho machon turin atir ngala unaw ngaya alo ngai Pasalṭhate asiam zui tak sarke le marlin achu Camelot kul veng tu tan arwat thunga ama chu Cameliat munatanga ron beitum hel ho machon turin Leo the Grand sa chen na chu Pasalṭhate thanem tok tak suai in achuak ngal boka ha thikula ni tlavan vuaya an kal trau nu chuan Cameliat lalram chu an thleng ta hlol maya an vathen ve meu chuan Leo the Grand sa sipai ho le hel ho chu an lo in do na sa to maya Leo the Grand sa pol te chuan zat mol hek lo an lo nung tol tran ti towa Arthur ho te chu tlem chuan han tlai le zual sila chuan an nasalo tiang chu Arthur chuan launa ei po nei lovin mel ma ho chu abe ngal rop maya an ni ho ron lan ve le atang chuan in be na boruak chu aron so sang thar le zual ta nileng chuan chatlak man mi lovin anin be char maya khuwa poin athim nan ti ta hial maya thim nuwa po an la in be ta zela unang mel hai hun vela chuan Arthur chuan abul loka helho swai tulu berding wang mai chu muta lau maya nalwa nei hlek lovin helho tu pa chu avolet ngal top maya helho tu pa chu athi chiang kher mai helho chuan an ho tu pa thi thu sia a mel an han mu meu chuan an zam ngoi maya an ral thuam te chu pain Arthur sipai ho kuta chuan anin petadiala Arthur chuan Britain ram ti boi to hau lo tura in tiam tirin an nun na chu azwa sak ta sama Sir Bedivere
Saxon Pirates an he thu po an save ngal chia chumi zan chuan Leo de Grand cha chuan Arthur puina zara alal ram mawong him ta chu lom atin alom nan ruai pui abuat sai ta chu maya chumi chuma an ti tui ber chu Sar Bedivieran Saxon Pirates sabe dan le an khua atuk dar sak vek thu chu ani bera an vai mai chuan Sar Bedivier chu an ngai sang em theva ruai the hun ta ruai pui kil chuan an thu thap maya Cameliat lal Leo de Grand sa fanu mel thatop thang Princess Guinevere chu apa bula athuran maya voi khatte po anin biak ma hawa tang chuan chulal fanu zuna chuan Arthur chu lo wai man tatlat maile Arthur chuan Guinevere chu meichia azonga thachung chuang khuanu vo big ni hialin aringa chutiang bokin Guinevere po chuan Arthur chu adu omnate a huai sen nate chuan ring takin a hmangai na thinlung chunga chuan thu alo soi ve me boka Arthur le a hoten Camelot an han thleng le ta chu limna men in an lim ta hlom lova Pasalṭhate le mipui chuan an du thu sam ang tak limna an huta ani bere chuti lain an lalpa Arthur ero a hlim thei reng lo mai Cameliat lal fanu zunzam chuan ani telin a phuar nget deu zela atopa phei chuan Arthur in sum zo lo chuan rel thang po phur zo lovin Leo de Grand sa hna a fanu vadil sak tur chuan a hmui pui pu ber Marlin chu a trao ta chot maya Arthuran Guinevere ne nge adu thu an hril chuan Marlin chuan ngai that lo na enge motak anei thu alo soi wata ma se mangai na mitadel antima thlon lovin Arthur chuan atir lui tatlat mai sia Marlin po chu phur mel takin akal ve ta thova Cameliat lalram awathlen chuan Leo de Grand sa chuan alo welcome chakher mai eile in tur tui hnai ber chopte eya anin no por nu chuan Marlin chuan a jin chan chu a han soi ta phong maya athu soi chu Leo de Grand sa chuan alo pom ngal ema Marlin hna chuan o ka jang khaiwa hian pu za Marlin ithu soi chuan min ti hlim ngei mai chutia Arthuran keya fanuaka ra anei du te chuan anei mai tur lom kalom te sin ati sok maya Marlin chuan mak ati zoma a ani le ifanu chuan du talo se a han ti ve thunga Leo de Grand sa chuan pu Marlin ka fanu chu thuoi deuh mai ania titura ka ti reng hnial anei ngai lo vasin chu wangin Arthur nei chu arem tinge yang ti ka sia alo ti vata ti chuan rem man ruat fel ta ngala atuk zinga chuan Cameliat lal fanu mel trael khen mai Guinevere chu kumtluang atana Camelot lalpa Arthur to na thai chang turin suai tu enge moza thazarin an suai tamup maya an lalnu tur chu Camelot mi pui chuan mel tra an tin an lo em mai boka an rilru takin chutiang taka lalnu mel tra an nei tur chu anin chuang lok ani bere ama alom na thu chi sang mang chuan an aurwal dual maya Camelot lalram nuam taka chuan in nei dar ari khok rum maya khopui chung kot thlerte Camelot kul le biak in chu pangpar le hnihna chi sang in moi lutuk main an chei chung maya engkim pe fel vekani nu chuan Camelot rama pui thiam hlun zet mai meeting ai san ber mai chuan Arthur le Guinevere te chu kumtluanga nu pakop choirem tangni turin asui finta chuti rual chuan totorot le ri thei tin reng mai chu anasa thei ang berin an tiri chu amaya mani phak tok thevin an lal nu pa chu du sakna hlanin an au sup mayani Guinevere pa Leo de Grand sala aduai lo ngiang maya afanu pasal Arthur chu rang kachak le dar tamtok tak mai apetop maya
chu ai poa athil pek ro pui zok chu do kan bial round table ani chu mai po chu du tok lovin a Pasalṭha chuan vo thiau mai somnga lai a petel le ta zela chung Pasalṭha ho chu ar thara rong rin takabol turin a in tiam tir sa thlap nge ani in nei hun ser ilowan man zo chuan ar thara chu leo de grand sathil pek round table bul se ta chuan adinga chu do kan bial chu ngun takin a thlek wanga chu thil khel leo de grand san ape chu mak ati in fin thlak ati nge mai chu do kan bial chu aming ang takin abial pap maya thut na nal tak mai hian a hual thap mai boka chu round table kil tu te chu thu sang big le niam big chuang lovin in zol pa tin an thu theyanga chu ti ani chuan midang te aya thu sang chu laldu sak big thu niam te la laldu sak hlo phalo ho ti ngai dan thalo tak thin te chu abo mak to anga in po takin ro an rel za thei to don ani thil pek fin thlak le tangkai tak chu avani chiang em ar thara chuan a Pasalṭha ho chu ko khomin do kan bial chu chuang takin a en tir hloma a that na chu chiang taka sil fiin le ka Pasalṭha du tak te u katanarin takarong bol tum te chuan he round table ming chal nge hian rin na thutiam i han nei tiang umiang ti chuan camelot ram ro re la chu fellowship of the round table kan ti nge don nia ti in thutiam nei chu arot ta thutiam an nei ma chuan ar tharabok chuan ole Britain ram ro rel tura kamidu zong te chu mi huai sen te minun tha te digna ngai sang le miza te an nia chung mi te chau chu he round table kil chunga Britain ram ro rel tur hian ruat an ni don ani tin chung mi te chuan tlom ngai na ko nga te mi chak lo le tran pui ngai te tran pui ko nga te an nun an thap ngam tur ani yang tin a Pasalṭha du zong te nun phung tur chu an soi dapa athu soi chu pompui ti entirnan a Pasalṭha ho chuan an lo bungau ngau hloma ar thara thu soi zo ve le chuan sar ek dor aron pen chuak ngal zata round table kil chunga rin taka Britain ram rong a bol tur zia thu chu han chamlo lava athu tiam ti nge nan chuan angun na ma han phoya a han vilik zala chu ta tak mai chuan thilmak tak alom ta sar ektoran angun na ma han vilik rual chia chuan khopui aron rita hluk maya choble chilin khuwa chu thim ta khup maya anni ho khom na hol chung chu hol chung chu ai mit thon ang main athim ta thut maya maktak bokin voile khat ta khothim khup mai chu akyang duwa ka a eng le ta em maya chu kho enga Pasalṭha ho han hoi chuak chuan round table kil na thut thleng ngen chana ar thara Pasalṭha ho ming fi em alo inziak kul mai chu an hungal vara ama po inziak mi asilo chutianga alo inziak takul mai chu mak antinge mai thuthleng pakhat ngen chana ero chuan heta hi chuan tu ma thut lo tur khovela Pasalṭha dik ber chau lo chu ti hi a inziak kul mai thunga chu thil thleng maktak mai chuan ar tharale a Pasalṭha ho chu atisil hai em maya chu thil zia chu asia takin ti in marlin chu an hanzo ngota marlin chuan alo sele tlat pek ar thara chu enin marlin chuan laldu tak le Pasalṭha za tak te u hemi zia chu hetiang hi ani heta hi chuan tu ma thut lo tur ti in zia na thut thleng hi thut na lau ti avwa ania Pasalṭha dik tak thil eng ma ti sual ngai lo thut na tur bik ania miswal tu molo thut vai chuan athingal don ani he thut na lu tu tur hi chu ahun taka alo lang mai don ani tin
akor fual ipte tang chuan rang kachak lazai la chuakin seat perila sa chuan a handa ngala Pasalṭhate ho chuan zo na san zo to lovin amalte te in chia chu anin cham chok ta a chia an cham zo chuan thutthleng ngen chana an ma ni ming theu chuan na chuan lungoi takin an thuta sapa round table chu mi za som nga lai thut bial thei ani awangin ar thara Pasalṭhate sa zong zong an thut kim hnu po chuan thut na ol ala tam fe tho mai an thut kim hnu chuan ar thara chu han ding chuaka a Pasalṭhate ho nena chuan le kalal za tak tak teu in hnena ka soidu poi mo tak mai hi lo ngai thlateu lungpui atanga ngun nam ka phoi chu kha ria ringnan kumtin roi pui the ni thum ka buat sai zia dona chumi hun chung chuan round table kil bial chungin ro kan rel thin donani ro rel mai ba ka po soile ti ho chu la piang kan soin kan ti ho chinanga kan thil ton to tangin kan ngai mo zong te kan ruwa man na thar kan nei ang te kan in sil ton bok chin donani tin heng thut na ruwa hoi mai lua tur hian Pasalṭhate hoi sin le fel kan ruat benzel bokanga reilote a fellowship of the round table chu rorel khol mun pui tak ani thuai donani chutiang ni tur chuan kan vai hian thei top kan chu theu don nia a han ti dapa athu soi chu an ril rem zia lantinan Pasalṭhate ho chuan an lu an bu ngo hloma fellowship of the round table chuan ar tharaming ati thang khel mai tuna zet chuan ar tharazara Britain ram chu ramro puile ram chak tak alonita khatizong kha Ṭhen hnihna kan chiar thei te chu aloni le ta khongai takin kan chanela thon thu te minlo ngai thlak sakin minlo subscribe sak ula ala subscribe lo te tan tin a thei sam chuan he channel hi arem chan na hmuna minlo share dar saka subscriber tam tak kan nei the na na ke min pen puya ma min lak pui turin ka som chewa tin ke ma nge po taksalam har sat na chi sang te kan han tok ve china chung po chuan thon thu thar te kan da zel theinan kongai takin inom huna te minlo tong trai pui ve theu don nia in zawa in hun man nom vek ule